Awle, chibei ule, hei Runmawi YouTube channel kal tlangin Pathian rawngbawlna hun tha tak min pe leh a, ka lawm em em mai a. Hei kan hotute min duhsak thin a, hei hun remchang min pe in min rawn sawm ve thin a. Chutih rual erawh chuanin hei keimah ah hianin pulpit tlang te leh hmun danga thu kan sawi thin ang boruak hi a ni lo ve thin khawp mai a. Camera han hrilh pian thar deuh tum ang mai hi kan an avang hianin ih harsa hi ka ti thin a, ih video hmasa kan dah te pawh hi ih ka sit thin em em mai a, ah chang phei chuanin ka delete tir leh mai dawn mawn le aw te ka ti thin a, nimahsela hei Pathianin hun tha min buatsaih sak a, hun min petu hian min awmpui ang a, a hlawhtlinna pawh ah min hmuh tir beiseiin. Hei vawinia hun kan nei leh dawn a ni. Pathian thu thianghlim hmun khat ami kan chhiar anga chuanin kan chhiar bak te chu ih kan sermon kar lakah te kan la sawi chho turah ngai ila. Tin bakah sermon hi thui tak ngaithla peih lo zing ami hi ka ni a, tah chu ka ngaihtuahna lo awm chu youtube a sermon hi tawi fel tak fiah tak hian sawi ta ila a that rinna ka nei a, ka thinlunga lan dan leh tha ka tih dan ang deuhin vawiin pawh hi rei tak kan sawi lo tura ka ngai a, chutih rual erawh chuanin hun tawi teah fiah takin kan sawi tum te kan sawi thei tura ngai ila a tha ang e. Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang. Genesis bungkhat chang 26. Tin, Pathianin kan anpuiin keimahni ang takin mihring siam ila, anni chu tuifinrila sangha chungah te, chung leng sava chungah te, ran chungah te, lei chungah te, rannung leh bawkvak a kal zawng zawng chungah te thu i neih tir ang u. Tin, Pathianin kan anpuiin keimahni ang takin mihring siam ila, a thu thianghlim kan chhir apan kan zawt a, Mami sawmsak rawh se. Awle, hei vawiin hian Lalpa thil tum tih sermon kan sawi dawn a ni a, Lalpa thil tum hi eng nge ni ang? Tin a thil tum tumpui lo leh tawngpui lo hianin rawngbawlna te leh a hnung zui nia inhria hian hun kan lo hmang fo tawh thin a. Hei Mizoram chu kan hria, Kristian za za kan ni lo a ni tih chu inhre tho mai ila, za za anga inchhal loh te pawh hi kan hre a. Chuvang chuan khawi hmunah pawh kal ila Kristian za za ram kan ni tih hi kan insawi thin dan a ni a. Kohhran kan lian zel a, kan chhang zel a, rawngbawlna pawh Kohhran bakah Parrot Church te a ni emaw, Ministry te a ni emaw, rawngbawlna peng hrang hrangah ti hian kan kal chho zel a. Pathian khawihna zarah ringtu ram tih awm a mawiin rawngbawlna pawh kan lian chho zel a ni. Chutih rual erawh chuanin mahnia fiamthu ni deuha ka hriat mi sawi ah ka nuihte pawh ti za ang reng a. Chutih rual erawh chuanin thil eng emaw chen min ngaihtuah tirtu awm chu Inkhawm lo hoin inkhawm bang te ho an lo khawngaih tih hi an sawi a, ka nuih a tih zat rualin ka ngaihtuah a ti thui em em mai a. Awmzia berah chuanin Kohhranah te a ni emaw, Pawlah te a ni emaw, chanvo kan chelh a, thahnem kan ngaih ang te leh hma kan sawn a, a zeizia kan man a, kan program te pawh a changtlung ve zel ang ai hianin tun ang laia Kohhran tin pawh kan buaina chu mite kan hip lo a ni. Inkhawm program a chhe a, inkhawm program a changtlung a, inkhawm program te pawh kan nei that zel ang ai hianin mi hianin kan rawngbawlnaah, kan kohhranah, kan member puite hianin mi rawn bawm lo va, kan zinga tel hian chak tawk lo hian ka hre thin a ni. Committee naah chuanin a ngaihna kan hre tual tual a, rel chhuah tur thil thar kan hre chhuak tual tual a, social media kan hmang tangkai thiam a, tin bakah biakin instrument te engkim mai pawh ah rental ami te kan haw a, thalai pawlah te phei chuan LED te lo phei chuan khawmpui pawh kan hmang hlei thei vak tawh lo a ni. Chutiang khawp chuanin thil hi a ngaihna kan hriain thil changkang chhuah thar kan hria a, chutih rual erawh chuanin Kan thalai puite, kan rawngbâwl sak te ho hian kan zinga tel hi an chak lo fo em aw tih theih a ni. Hna tha kan hmu a, a la tawk lo. Program a hlawhtling hle mai tiin report kan pe thin a, a la tawk lo. Vawiini hianin kan zawn tur leh rawng kan bawl chhan ber Pathian thinlung tawmpui hian nun kan hmang em tih hi tehfawng pawimawh takah nei ila, chumi thu chuanin hun kan hmang dawn a ni. Pathian thu kan chhiar tak ang khanin Genesis bung khat chang 26 ah chuanin Pathian chuanin ti hian a sawi a, Kan anpuiin keimahni ang takin mihring siam ila a ti a ni. Kan anpuiin keimahni ang takin mihring siam ila a ti a ni. Umm. Heti laiah hian Pathian thuina a sawi mipa leh hmeichhia tih hi mi tam tak chuain kan sawi lang thin a. Chutih ruai erawh chuan mi thiam ten an sawi dan leh chhui mite an sawi-na chuanin tawng bul lamah chuan selam tih leh demut tih rawn hmang a. Hemi tawngka tawngkam pahnihna a rawn sawi awmzia chu Pathian chuanin mihringte hi he khawvel hi siam ila chu khawvelah chuan kan rilru put hmang ang pu tur mi, kan mi zi ang nei ve tur mi mihringte siam ang a rawn ti a ni. Chu taka chu Lal Isua Krista pawh a rawn kal a, Lal Isua Krista pawhin a chanchin tha hrilhna hmasa berah chuanin sim rawh u tih a rawn hmang a ni. Chu simna chu tunlai angah chuanin ruihhlo ti thin mite khan rui tawh su tihna ang tluk vel hi kan hmang nasa a, nimahsela heti lai a sawina te ho hi number four addict tumah an awm lo, zungawl vei tumah an awm lo. Engvanga simna rilru thlak thlengna metanoia pu tur atan zirtir nge kan nih tih te pawh hi vawinia sawi chhuah tum ta ila a tha nge. Umm. Kan sawi tak ang kha hi Pathian hianin ama anpui a siam kan nihna chu kut pahnih ke pahnih ti lampang pawh a ni ve lo a. Pathian thinlung tawmpuitu tur atana he khawvela a duan te kan nih zia hi a ti lang chiang em em mai a ni. Hei ke hi tuikual kohhran a awm lawi ka ni a. Kan kohhran hi tunah West kohhran kan sa mek a, biakin kan din ve mek a ni. Ka rin dan chuan hei a drawing ka la en ve chiah lo a, West kohhran khu tuna tuikual kohhran ai hianin a mawi zawk ka ring a, a changkan zawk ka ring a. Tuikual kohhran hi kan biakin kan sak zawh tawh hnu, kan hawn tawh hnua a hrana Jubilee Hall te, hei tunlaiah chuan lift te kan tia tih khan a hrana kan duan thar leh ho zawng zawng hi tunah khu chuan a rawn duan vek tawh hi ka ring a. Khutianga building mawi leh changkang zawk engkim felfai zawk anga rawn chhuak a nih rual khuanin Tuikual kohhrana administration kha an keng thla ang. Kan sawi dawn leh ang e. Tuikual West Kohhran khuanin building structure mawi zawk leh changkang zawk an din anga nimahsela Tuikual Kohhran a dintute administration an inrelbawl dan kha West Kohhranin an chhawm thlang. Chutiang chiah chuanin he khawvel hi Pathian hianin ama thinlung tawmpuia leng turin, ama thinlung ama mi zi ang nei ve tur atana he khawvelah hian awm tur atan a siam te hi mihring te kan ni. Chu bawhchhiatna avangin mihring chuan tlin lo ta mah ila, a tawi zawng kan sawi anga heti lai hi chu Lal Isua Krista vai Kraws ah chuan mihring te chhandam hi kan la awm ta. Chu chhandam fate chuanin He leiah hianin chhandamtu Krista avang chuanin kan thih hnuah vanram kai tur atan chuan min rawn chhandam a ni lova. Keini hian van khua leh tui kan nihna leh Pa thinlung chawmpuina nun ata he nun hi kan hman leh thei tur tan mihringte chu tlingah min rawn pawm ta a ni. Hebrai Bungli chang khatah a sawi hi ka duh em em mai a, tling lo vangin in lo inngai mial dah ange a rawn ti a ni. Chuvang chuan pawimawh em em mai chu keini hi chhandam kan ni kan tih hianin thih kan thih huna vanram kan kai tur tawk vel hlek a chhandam kan ni lo a. He khawvelah hianin Pathian hianin a thil tum a tira a ruah a ruahman tawh sa a tira a bul tan tawh nasa a rorelna hmasa bera kha Pathian rorelna sual ngai lo hian a rel sual lova a la ngai reng a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Hei Kohhran pa te zinga mi John Calvin-a chuan ti hian a rawn sawi a, Pathian hianin thuthlung hlui hunah khanin Mosia kaltlangin dan sawm min pe a, heng dan sawm te mihring tana pakhat te pawh zawm thei rual loh dan hi engvangin a min pe nge kan tih chuanin Lal Isua Krista rawn lan hun atana mihring te min lo buatsaih lawkna tiin a sawi a ni. Chutih chiah chuain thuthlung hlui hun che kan en a, inthawina dan te a awm a. Inthawina danah chuan mi a sual te a rawn puang a, a sualah chu ram thisen, a ran sawisel bo thisen hmanga ngaihdamna chu lo chang ta pawh a ni sela. A thinlung hian Lalpa thinlung a tawngpui zo loh avang hian Lalpa lawm a tling zo lo a ni. Chumi hnuah thusawm pek hmangin mihring te chu siam that ngai kan ni le. Nimahsela mihring tan zawm theih rual loh dan a nih vangin Lal Isua Krista chuan ti hian a rawn ti a. Chachi tha Mathai ziah bunga chang sawm pasarihah chuan dan thu emaw, zawl nei te thu emaw ti boral tura lo kal ka nih ring su. Ti boral tura lo kal ka ni lova, ti famkim tura rawn kal ka ni. Lal Isua Krista hian dan zawng zawng a zawm famkim a, chumia innghat thin mite chu dan zawh famkimtute kan ni. Lal Isua Krista, kan chatuan lungpui Krista ah chuanin mihring a inngah phawt chuan chu a inngahna lungphum chuan dan a zawm famkim tawh a. A inngahna lungphum chu a nghet a, a inngahna lungphuma chu a chak avang hian chumi chunga awmte chuanin chhandamna kan chang a. Chumi chunga awmte chuanin mitling, mi famkim nihna chanvo chu kan lo nei ta tihna a ni. Chuvang chuan pawimawh em em mai chu keini hi A tira Pathiain a min siam dan ang hian awm leh tur leh chu thinlung pu leh tur atana siam thar zel, nitina thianghlimna kawng pan zel tur atana chhandam fate kan ni tih hi ka inpawm a ngai a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Naupang chu lehkha thiam lo tak mai school pakhatah admission a rawn ti a. A school kalna hmasa ah khan eng subject ah mah a rawn pass lo a, mark eng tih tham mah a rawn hmu lo a. Nimahsela school pakhat chuanin kha naupang kha lehkha a thiam vang pawh a ni lo, kha naupang kha a discipline a that em em vang pawh a ni lo, kha naupangah khan engmah aw awm tur reng reng pawh a ni loin khawngaihna vangin an school ah chuan an lo admit ta a. Chu naupang an en chuanin engmah beisei tur pawh an nei lo. Kha naupang lehkha thiam lo taka kha school chuan admission a tihna avangin kha naupang khan student nihna chanvo a nei a. Sorkar atanga ham thatna rawn awm te, student ah zirlai ho tana ham thatna awm zawng zawng pawh kha naupang tan khan a tel ve vek a ni. Chutih rual erawh chuan kha naupang lehkha thiam lo em em a kha khawngaihna avanga admission an tihsak tawh hnuah hian kum tawpa fail leh tur ringawt chuan zirtirtu ten an la lut lo a ni. Chutiang chiah chuanin kan nun pawh hi chhandam kan ni tawh alawm. Thi pawh la vanram a kai ang ti tur ringawt ni lovin Pathian thinlung tawngpuia hmasawn ve zel tur atana Pathianin a ruahman te kan ni. Lal Isua Krista avanga chhandam kan nih tawhna hian Pa thinlung tawngpui ve zel tur ata tih danglamna chu kan nunah a thleng tur a ni tih hi vawiin uar takin kan sawi duh bawk a ni. Jakoba zingah chuanin chang lar tak min kan sawi fo thin, rawngbawltute pawh kan sawi nasat em em thin chu rinna chungchangah a ni a. Rinna chu thil tih tel lo chuan thi a ni tia a rawn sawi dat leh chiah lai chang hi ka rawn sawi duh chu a ni. Chu chu enge a ni kan tih chuanin Jakoba zingah chuan ti hian a in compare a, nang chuan rinna i nei a, keiin thil tih ka nei a, I rinna chu i thil tih tel lovin min hmuh tir a, keiin ka rinna chu ka thil tiin ka hmuh tir ang che, a rawn ti a ni. Ka thil tiin ka rinna chu ka hmuh tir ang che. Unaute vawinia hianin kan awm dan, kan thil buaipui, thil tha ti ta Krista Isua chuan siam thar awm kan nihna chu engmaw kan tih chuanin chhandam kan hlawh tawh nan ni lovin Lalpa kan hneih a, Efesi bung hnih chang 13 ah khan tun hma Krista hla taka awm te kha a thisen avang chuan tih hnei kan awm ta ti ta chuan ti hian a rawn sawi bawk a ni. Khawvel thil te bansan a Pathian anna kawnga chhang lian zel tur atan zirtir te kan ni tiin a rawn sawi bawk a ni. Chuvang chuan pawimawh em em mai chu A hma chuan eng ang pawha kan felna in awmzia a neih loh te, kan inkhawm, kan chanvo tha, heti laia kan phak ang tawka fel ve tha ni kan hriat te pawn awmzia a neih lohna zawng zawng hi Lal Isua Krista vang erawh chuan tlingah min lo pawmsak ta a. Chu mitling te chuan kan thil tih vanga chhandamna hlawh tum tum ni tawh lovin kan thil tihna zawk hian Krista chu min hneih tir a. Kan hneih Isua Krista chuan Pa thinlung tawngpui tur atan min zui rawh u tih a rawn ti a rawn ti ta zawk a ni. Chuvang chuan pawimawh em em mai chu kan zui Isua Krista hian Pa laka kan hlatna tur laka tai hi min hruai pen a tum lo va, Pa thinlung tawngpuina zirtirna chu min pek zel hi a tum zawk a ni. Awle, hei ka nun te hi kan en thin a, rawngbawlna hi kan phak ang tawk a inpe ve a, mite ang leh mi tiang te, mi thiam ang te chu thiam lo mah ila, mahni tawka thahnem an ngai ve tawp mai chi ka ni a, a chang chuanin thahnem ngaihna hmanga rah chhuah te ka tum thin a, thahnem ngaihna hmanga theih tawp kan han chhuah rah kha han tum viau te hian a beidawn thlak zia te kan va hmu thin a. Theihtawp kan chhuah ve ni ka inhriatna hmanga rah chhuah kan tum a, Pathian tan thawhlawk kan tum te hianin thil hi a harsat zia leh kan thu a nih loh zia te hi kan hmu chhuak thin a ni. Tin chu mai pawh a ni lo. Hei kei pawhin ka phak ang tawk a, Pathian thu hi zira lehkhabu te chhiar ka ni a, ka ban phak ang tawk lehkhabu hi chu a bik takin tun kum hnih hun chhung chho velah phei chuan lehkhabu hi lei kim loh pawh ka nei mang lo mai thei a ni. Chutih rual erawh chuan Mizorama thleng vek lo te leh han chah buai thla do hlek te pawh a awm thin a. Awle kan sawi duh lai tak chu hei hi ni a. Kan phak ang tawka thiamna te hriatna te kan intuah sawi dik leh sawi famkim te ah eng emawni ah basic deuh taka technical deuh taka han tih kan han tum vel te pawh hian a ni takah chuan heng zawng zawng hi Lalpa ropui hian hliah khuh fo thin ka hria a ni. Kan thiamna te ah sawi dik kan tumna te leh kan rilna ang zawnga hmatheh kan han tum nasat pawh leh Lalpa thinlung tawmpuina ni lo. Mahni inbuatsaihna zawk leh mahni theihna zawka Pathian tana thawhhlawk tumna rah tumna hi kan nei fo thin. Awmzia berah chuan Pathian thuin a sawi a, keimah lo chuan engmah in ti thei lo a tih hi a fiah tual tual zawk thin a ni. Ta chu unau te u hei a pawimawh ta a ni. Kan nunah hian Lalpa a hlawhtlin hma hauva rah kan tum hian kan buai thin. Kan hrethiam ang tiraw? Keimah ngei pawh ka ni. Rah chhuah tum hi theih tawp ka chhuah thin. Rah chhuah tum hi ka bei ve fan fan thin. Nimahsela keimah zawkin rah hmasak ka tum ai maha thil pawimawh zawk chu thlarau thianghlim zawk chu keimah a lo rah hmasak hian chu mi ah chuan Lalpa thinlung chawmpuina nena rawngbawlna a thleng ta thin a. Keimah thahnem ngeina hmanga ka nawr hlawhtlin theih ni miah lo chu Thlarau Thianghlim zawk keimah a rawn rah hmasak a, keimah a rawn hlawhtlin hmasak zawk hian chu mi ah chuain mihring chuan Pathian ropuina leh Pathian thil tih theihna ka innghat thei ta thin a ni. Chuvang chu pawimawh chu kan nunah hian Lalpa a hlawhtling hmasa em? Kan nunah hian Lalpa a hlawhtling hmasa em? Lalpa hian a thinlung tawmpui ve zel tur leh Ama duh dan leh a thu ang zel a che thin tur mi hi mi hi a zawng thin a. Hei Israel fate ho chanchinah pawh kan hmuh chu Aigupta atanga hruai chhuah an ni a. Aigupta atanga hruai chhuah an ni ang bawk khan Pathian khawngaihna avangin sual laka ta chu mi hrang kan lo ni ta a. Chumi hnuah Israel fate chu Kanaan ramah hruai luh an ni a, Joshua enkawl hnuaiah a han awm ta chiah mai chu engtinge Pathian thua pawh kan hmuh kha han chhiar mai la tiraw? Anmahni insak dan tur te, an bawm siam dan tur te, an chaw ei tur, an sa ei tur engkim mai kha Lalpan a rawn duan sak ta char char ta a ni. Pathian thu ang zel leh engkim ral an do pawn Ral lak sum an hawn dan tur zawng zawng nen engkim an tih tur apiangah khan Lalpan lal berna leh a thu bera tur te leh ama rorel dan zawng zawng engkim mai chu chip chiar taka hrilh an ni a. A ram then fel dan te, a hnam thlir fel dan zawng zawng te pawh engkim mai chu Lalpan ruahmanna a rawn neih sak vek a ni. Chutiang chiah chuan tunah pawh hian chhandam kan ni, thi pawn a var a kai ang kan tih tawh hnuah hian kan nuna thlen dik ngai chu enge kan tih chuan Lalpa hi kan nunah hi a lal ber tur a ni. Kan nunah hian Lalpa hi a lal ber tur a ni. Engkim kan tihnaah hian kan thil buaipui, kan hnaah, kan zirnaah, kan nitin hnathawhna hmunah hian Lalpa a lal ber tur a ni. A bik takin rawngbawlna ah phei chuan va ni chian tak em tero. A thahnem ngai ngai a committee pawimawh pawh an lut sang ve zel a, chanvo pawh a sang ve zel a, a ngaihna an hre ve zel a, an thiam ve zel a, nimahsela hrawn an hahthlak tual tual thin mi thenkhat chu. Rawngbawlna ah platform an nei sang tual tual a. An rawngbawlna hmun pawh zauin a nuamin a changkang tawlh tawlh a, nimahse hrawn an har tawlh tawlh thin. Pathian thinlung a ni lo. Pathian thinlung a ni lo. Platform ropui kan neih rual hian ai pawimawh zawk chu Lalpa thinlung kan tawngpuina hi a ni. Rawngbawlna miten min hriat ve zel a te leh Mite min ngaihhlut ve zel leh a hlu alawm ni e. Nimahse chu ai zawng zawng a pawimawh leh kan dah hmasak tur chu enge ni kan tih chuan Pathian thinlung hi keimahni hian siam thar in a awm zel tur a ni. Thinlung lung anga sak chu peih bovin tisa anga nem, thlak thleng theih, zirtir theih nun hi kan ngah hian a pawimawh hle a ni. Awle, a to lampang kan hnei dawn tawng a. Thlarau Thianghlim kan nuna a hlawhtlin hmasak a pawimawh. Unaute u, kan rawngbawlna kan thil tih engkim ah hian Lalpa thinlung nena kan tih chuanin Lalpa ber kan nuna hlawhtlin chuanin hmangaihna nen rawng kan bawl ang a. Mite nena inpumkhata thil ka han rel tlan leh kan thil tihna thuhnuai rawlhna te nen Ringtu, a tir thu hma kan sawi tak ang khanin inkhawm lo ho chu inkhawm ho chu an lo khawi an tih ang deuh khain tunah pawh inkhawm thin mite nun hi mi tam tak ten min min aw lo thin chhan chu engvai emaw kan tih chuan thlarau thianghlim atanga hlimna nun te hi kan nunah hian a thleng lo thin hi ka hria a ni. Chuvang chuan he nun hian Lalpa hi lo chawimawi fo rawh se. He nunah hian Lalpa chu Hallelujah min lo hlawhtling rawh se. A tawp berna atana hei kan sawi duh chu Pathian thinlung ṭawmpuina chu eng aṭanga rawn thleng tur nge tih kan sawi nge kan hun kan duh tawk ang. Pathian thinlung ṭawmpuina chu eng aṭanga rawn thleng tur nge? Pathian thinlung ṭawmpuina chu a chenchilhna aṭangin a ni. Umm. Hei vawiina sermon kan nei tur hi kan ruahman dan ah chuanin nimina hrut tawh tur kha kan ni a. Nimahsela nimin khanin a kan nau pakhat kan tih a hming te kan sawi lo vang a kan nau pakhat chu a tun hnaiah hian ruihhlo te an lo ti buai leh a a awmna pakhat ah hian eng emawni chhuan lam siam hianin a rawn haw a damdawi a in entir pui te an lo duh nen tikhan min an ngen a tikhan ka han kal a ka han buaipui a chutah chuan ani a harsatna tawk satliah mai kha a lo ni lo a lo suffer kha lo niin. Damdawi leh chhe vel velah khan han bi bo na tur te kha a zawng a zawng a, ka tih khan min ti hah em em mai ni. A awmna hla si a, thla leh tur nen leh a in entir chhung nghah chhung leh engkim mai, a thawmhnaw han lak belh chhung engkim mai kan tih chhung kha hun kha a duh em em mai a. Chawhnuah YouTube ah YouTube a dah tur camera hmaah thusawi harsa ka tih berna hmunah sawi ngai leh bawk si. Zanah home crusade neih leh ngai bawk si. Khatiang in buatsaih hman reng reng lo. Hun chu pe thei pawh ni mah ila. Maw, hun chu pe thei pawh ni mah ila, kan rilru hi a inpeih loh chuain thusawi te hi harsa thin a ni. Chutiang deuh chiah chuan nimin pawh khan chawhma lampang kha chu ka mood hi tih off em em mai a. Chawhnua camera hma thusawi leh tur phei chu ka inring lo a ni. Nimahsela hun a kan thlah zo a, inah ka haw a. He kan hotute nen vawiin lampanga hrut leh tur atan kan lo inrem ve leh chiah bawk nen kan thu hahchawl a, chutah chuanin ka tih tak chu hei hi a ni. Inhnuaiah khuanin kei ka awmna ka quarter hnuaiah khuanin room ruak hi a awm a, chu room ruakah chuanin fianrialna neih fianrial neihna hmun hi ka siam a ni. Chu fianrial neihna hmun tawngtaina room ka siamah chuanin zawi muangin ah ka Bible te, ka note te, ka lehkhabu dang te ho nen kan chhuk thla a, chuta hahdam taka kan chawl a, naktuka ka tih leh tur te, zan lampang ka hun hman leh tur te, chawhma lampang ka hahna zawng zawng te, tlai lampang ka eirawng bawl tur te, ka thil tih tul dang zawng zawng te dah thlain Pathian thuia sawi dan ang deuh takin he leia thil awmah te chuan kan rilru nghat tawh lovin chung lama thil awmah te chuan rilru nghatin chutah Pathian nen chauh Pathian lampang chauh ngaihtuah ka thinlung zawng zawnga Lalpa pawhna hun kan neih chuan he thinlung hian chawhma lampanga mood off em em a haw kha Lalpa thinlung tawmpuina nen chuan hun ka hmang leh thei a ni. Ka hrethiam in ka ring. Unatu, Lalpa thinlung tawngpuina nena rawngbawlna thleng tur chuan hei hi kan ti ngai. Rawngbawl tura ka chet chhuah hnem ang aia pawimawh chu fianrialah Lalpa lo pawl thin ang che. Fianrialah Lalpa pawlin lo che chhuak thin zawk ang che. Mi tam tak chu rawngbawla kan che chhuak a, Paula te phei chuan va ni chiang tak em tiro. Hei kei pawh Paula rawngbawlna nei ka ni a, Kohhran Kohhran in hmang em em ka ni, Kohhran hmangaih a Kohhran bel em em ka ni. Rawngbawlna pawimawh tak kan nei a, rawngbawlna nasa tak an chet chhuah tawh hnuah lawmthusawi a tawngtaina neih chauh te kan tum thin. Kha pawimawh lo kan ti lo, nimahsela fianrialah Lalpa lo pawl hmasa la, fianriala Lalpa i pawlna hmasa ah khan chumi hnu atang chuan lo che chhuak thin rawh. Counselling a ni emaw, outreach a ni emaw, hnatlang a ni emaw, Thusawi tur leh zai, praise and worship nei tur i lo che chhuak dawn anih pawn chumi i tih hma chuan fianrial ah Lalpa lo pawl thin la. A chenchilh a lo chang hmasa la. Engkim nangmah ngaihdan i duh dan zawng zawng phet hmasa in Pathian thinlung tawngpuina nen chuan lo che chhuak tawh thin la. Pathian chenpui Pathian chenchilh a nen Pathian thinlung tawngpuina nen chuan lo va inkhawm tawh thin la. Pathian thinlung tawngpuina nen chuan outreach lo nei tawh thin la. Pathian thinlung tawngpuina nen chuan thusawi hla hril engkim lo nei tawh thin ang che. Chu miah chuan Lalpa thinlung tawmpuina kan neih chuan i unaute u, a hlawhtlinna leh a hlawhchhamna chu Lalpa kut a ni. Engkim kan ti piang hi Lalpa ropuiin tur leh Lalpa thu ber dan tur ti tur kan nihna avang hian ho u, Pathian thinlung tawmpuina nun hi engkim dang zawng aiin i lo ngai pawimawh ang u. A ram leh a felna zawng hmasa ula tichuan chung zawng zawng chu pek belh chhang che u. Lalpa thinlung Lo tawngpui phawt la, Pathian rilrem nun, Pathian rilrem thinlung lo pu phawt la, chutah chuan Lalpan engkim i tan a dah sak ang che. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan malmisawm sak rawh se. Amen.